riat te zomangai ziak tu sang te Ronald rom bung riat chang som pani tanga som pali chu wangin u nau te u bat kan nei ti sadana om turin ti salaka ero chuan anilo ti sadana in om chuan in thingei turani amai ro chu taksa thil ti te tharawa in ti hlum thin chuan in nungang pathian tharau hruaya om apiang te chu pathian fa te an ni si a kolosa bung thum chang thuma chuan in thito a in nun na chu pathiana chuan Krista hna thu rukin a om si a ti in min hril ani chu wang chuan Krista thi na le tho le na rin na a trom pui tu kan ni to chuan sual putak sa chu thito in ama chuan nun na tharin kan lo nung to a ti sapu in la om mai la tharawa nung kan lo ni to ani chu tiang ni to chu tharau du zong te chu ngai to in ti sathil te chu nol tur kan ni to kan taksa chuan du zong le chak zong tam tak pathian do na lam chu a chak fo thin setana hian min ti lui theina anei mi lo kan ngai tu na mang hian pathian do na lama min hruai atum reng ani ma se Krista Isua a kan ni na zok hi rin a kan lo put ngama sual min be tum na hi tharawa kan lo ne ti hlum zel hi angai Krista a kan om to chuan sual laka indo na kan puang ani to si a indo na a tu ma in mu mai le zom thodevin ral an be ngai lo chu tianga ral kan do ani chuan ne in kan om thuayang sual ne na indo na a hian Krista zara ro pui taka ngam tu kan ni to diabola hi lo do dal mai chu kan ti tur ani pathian thu thua kan om chuan ne tu kan ni sa reng to ma se mu thei lo pathian rin ai chuan mu thei thil te hi kan thlang jok tlat si a hei hi thi na a min roi tu tur ala ni ang sual thi san to sual ni a thole nun nei tu thil siam thar Krista a chuan kan lo ni vek to aring tu ta chu an chhunga tharau thiang hlim chen chil ni in sual na hian kan chunga thu anei to lo rin lo na chu lo om thinin kan ni na a min ruat sak to ang chuan kan om du lo ani zok thin hi ring lova suala om la thlang tlat te tan chuan ti ngai na om to lovang an sual man chu mu in chatuan thi na an pan atul to zokang pathian chuan afapa Krista Isua chuan thil tha tiatan min siam thar to ani si chuan min da na anga nung mai tur kan ni to pathian tri na nei mi lovin mitam zok hi chuan suala om kan la thlang lui tlat chu ani hi pathian mangai na le khongai na ado theina te ngai ne pa thadu haulo te chan hi a che khopang kan ti om mi lovin pathian chuan Krista a min ron chandam to si a chumi chang tur chuan thu oi na kan lo om ve hi kan ti tu reng ani to ani rom bung ruk chang som atanga som pani athi na chu sual lam konga chatuana tan voi khat chau athi ani anun na ero chu pathian lam konga anung ani chu tiang bokin nang ni po sual lam konga thito a in ruat ula pathian lam konga ero chuan Krista Isua a nunga in ruat ro chu wangin in tak sadu zong in zom na turin in tak sa thi theya chuan sual na in ro rel su se lalpan mal som cheu ro se